Thingkittu nupui leh mi hausa nupui, ziaktu Laltanpuia Chhangte. Hmanlai hian thingkita eizawng nupa an awm a, a nupui chu mi rilru tha tak a ni nghe nghe a. An khawsak a har em avangin hun an neih ang ang chu hnathawh nan an hmang ral zel a, sakhuana lam thil pawh an ngaihven hlei thei lo a ni ber mai. Nikhat chu a nupuiin, Thiana, kan remchan lai hian khawpuiah Pathian bet turin kar khat vel i va kal ve ang hmiang, a ti a. A pasal chuan, Nitin eitur dap chawp kan ni a, kan nupa kal chu a tih chi lovang. Eitur nei lovin kan thi mai dah ang e, i kal chak hle a nih chuan nang va kal zawk la. Keiin hetah sum ka lo zawng dawn nia, a ti a. A nupui chu Pathian be turin khawpuiah a kal tir ta a. Pathian biakna hmun chu tluang takin a va thleng ta a. Mahse, thingkittu nupui chuan engtia Pathian biak tur nge tih a hre si lo va, a tawpah chuan hmaimit chhingin, Lalpa, Lalpa, a ti ta ringawt a. Chham tur dang hre lovin chu thu ringawt chu a chham nawn chhen mai a. Chutih lai chuan mi hausa nupui pakhat hi Pathian biain a lo awm ve a. Thingkittu nupui chu a hnenah kalin, Ka pi, khawngaihin Pathian biak dan min hrilh thei angem? a va ti a. Mahse, mi hausa nupui chuan, Pathian pawh be thiam lo chu be lo la ni mai lawm, a lo tihsan a, hmun dang a hawisan ta daih a. Thingkittu nupui chu beidawng duh lovin a va zawt nawn leh a. Chutah mi hausa nupui ning lutuk chuan, Pathian biak te mai mai chu thil har a ni hleinem. Lalpa, duh duh, rem chang chang, a tha tha ni mai ti la ni mai alawm, a lo ti a. Pathian biak dan tur chu fiamthuin a lo hrilh ta a. Thingkittu nupui chuan lawm takin Pathian a han be ve ta a, Lalpa, Lalpa, duh duh, rem chang chang, a tha tha ni mai, tiin a chham ta malh malh a. Pathian bia a thutna bul lawkah chuan rul kua a awm a, chuta rulpui chu rilru tha deuh mai a ni a. Thingkittu nupui tawngtai dan chu a lo ngaithla kar mai a. Rulpui chuan mawlmang taka Pathian betu thingkittu nupui a han hmuhin a lainat ta hle mai a. Tichuan tawngtaia a maimit chhin laiin a bulah rangkachak coin thahnem tak a va dahsak ta a. A tawngtai zova a han men chuan a bulah rangkachak coin thahnem tak a lo awm reng tih a hmuhin a hlim ta hle a. Pathian ten ka tawngtaina an chhang a, min pe a nih hi a ti a. Tichuan rangkachak coin te chu a la a, hlim leh lawng takin a haw ta a ni. Thingkittu nupuiin rangkachak coin tam tak a nei tih a hmuhin mi hausa nupui chuan a itsik ta hle a. Pathian ten an pe ah a ngai tlat bawk a. Thingkittu nupui hnenah a va kal a, Hetianga rangkachak dil chhuah theihna tawngtai dan min han hrilh ve teh a va ti ta a. Thingkittu nupui pawh chuan rilru tha tak puin a tawngtai dan chu a lo hrilh a. Chuan, mi hausa nupui chu Pathian biakna hmunah kalin, Lalpa, Lalpa, duh duh, rem chang chang, a tha tha ni mai tiin a va tawngtai ve ta malh malh a. Rul chuan mi hausa nupui tawngtai ri a hriatin, hetiang khawpa Pathianin mal a sawm a, an hausak tawh tehlul nen, a duham lutuk deuh a ni, zil a ngai nih hi, a ti a. A kua atanga tleng chhuakin mi hausa nupui chu a va chukhlum ta daih mai a ni. Tichuan, thingkittu nupuiin vanneihna a dawn laiin mi hausa nupui duham tak erawh a duhamna chuan thihnaah a thlen ta zawk a ni.